voina hian itana pathian hun ruat ain her chuak don ti thu sei ka duwa thil nga lai nei theu kan ni kan suang tuana thlen thei hun turte kan ko pui tur dik tak lo lan hun te le kan risel that hun turte kan nga ka ni rei tak nga to nuwa po alo la thlen lo chuan lungai mai le thleng thei lo tur anga ngai te ol thina ni ma se isaya zia ka khan keilal pa hian a hun taka ka thlen tir thuayang ti kan hmuwa pathian in ithin lunga thutiam ada te suang tuana ada te po kha a hun taka a thlen tir don ani damna chan chuana le kaisa na i mu hun tur te kha pathian chuan a hun arwat fel vek to i mahuna engkima thlen dik ni tur arwat sa ani i ko pui tur dik taka lo kalanga hun tha ina ron zong zok don che ni ithil be sei kha tuna i mu ngal lo ani mai thei amai ro chu pathian in hun tiam ati i hriata he khovel le engkim siam tu in engkim arwat fel ti i hriat chuan engtika nge a thlen ve ang le tiaril ru ha le mang angin i hun i mang lowanga a hun dik taka aloin her chuak don ani ti hria in thamuang takini om don ani hun dik tak hi hun thaber ani pathian chon engkim a mutlang vek thina in pe hun mai ni lo midang te in pe hun po a hria ni i nga lai khan engma thleng lo angin ingai mai thei ma sei mu lo lama khan na a thok reng zo gani itana mi thalo te ada sona du sakna te ma zona ada ha cholna tur hun po asiam sak che ni pathian rin mai ba ka a hun tiam thlen hun rin po hi apoi mo ni engtika ma thleng lowang i ko pui tur i mu lowang idam lo rei to sia idam thei to lowang tia ingai tua thin na te kha mel ma pa bum na mai ani heng thu dik lo te hi oisu a hun dik taka thlen huna chuan thim thu nei na zong zong pon pathian rem ro chu dang zo don lowani a hun dik taka chuan damna lo thlenga i suang tuana om thin i ko pui du zong tak po alo kalanga i suang tuana te ti hlo tlin anianga i sum do na te pon ma ason don ani a hun dik taka chuan khangol veina lakata te depression lakata te nalama boina lakata te kha i chhuwa kanga zalen takin nena changin inung to don ani alo la thlen lo wang khan lungai mai su a chan chu alo la thleng ngei don ani pathian chuan keilal pa hian a hun taka ka thlen tir nge yang ati kha thil lom om deuh mai chu ke manin kan thlen tir angai lo hi ani mi ti buai ema kong hon chop ema in ti hrisel tu mangai lo a chan chu pathian in a thlen tir don ani i ma khan thil lian tham tak paltang tur i nei mai thei leiba pek tlak thei lo ema no te pai thei lo tura in ngai ema suang to na ti hlotling thei lo tura in ngai na emo po i nei mai thei ma se chanchin lom om deuh mai chu ma nangma chawin i paltang don lo a hun dik taka chuan pathian in kong a hon sak cheanga fa a pai tir cheanga i fa te po thu oi na peang a hun taka pathian in city council member te ril ru athak saka wangin he in khom na mun hi kan nei thei ani a hun taka pathian in kanu po kansar nat na lagata ati dama a hun dik taka chuan pathian in davida kha goliatha a hne tirani a hun dik taka chuan pola le silatan tan in kongka a hon sakani nang chu na thlen thei dan i hrelowa i ngai tuana po alang phalo mai thei nang chuan i be sei ngam lowa ma se pathian chuan i be sei lo huna po a thlen tir thei ani pathian chu thil engmai na dang ve thei lo i ma huna po i thlen tir thei lo thil tam tak a hun dik taka thlen tir tur anei ani hun dik taka omani chuan hun dang zong zong kha adik lo ti na ni a thu tiam thlen dik hun tur mu tur chuan rin na le do thei na anga ani tunai chuan microwave society a kan cheng to engkim kan du man mo to lalpa tu na ka du tu na tiro ti mai kan du thin keipo hetia ka lo upat nu deuh hian pathian hun tiam nga thiam ka zir to ni pathian hian athil ti a hre chiang ani engkim a mutlang vek thin alo la thleng lo ani chuan a hun dik tak alani lo ti na ni irin anga ya ni alo thlen mai lo awang khan alo thleng don lo ti na ni lo pathian chuan a thei ngil lo che i hun dik tak a thlen hun tur po arwat fel vek to ani i du anga ma khan thleng ta se chuan mal som na ani thei lowang
i nga chung khan pathianin nangma na a thok ani min lo ti chaka kan nung changte asiam tha ro puina kan phurzo theidan turte min zirtirani idin mun ain thak danglam lovani chuan pathianin kha din muna khan nangma thak danglam atum zok che ani mai thei ana tho ala lang lovani chuan nangma enge mo tho masak phot atum ani theyang ahun diktak i nga chung khan pathian i ring ngamangem i ze tha i lo phangem engma thlen ri lo pon rin na i ding nget tlatangem hetiang huna tak hian mang ang le ril ru ha taka omte ol thin lalpa eng tika nge lo thlen don eng tika nge ka nupui pasal tur ka ton ve ang eng tika nge ka sum don hei a than len ve theyang ka tho puiten eng huna nge ka chunga that an chua ve ang tia ol thin ma se mo ha dam deuh khan han om photla thamuan na hmuna lo le ro pathian chuan i thil paltlang mek kha a hmu veka i mamo eng kim a hria i suang tu anate i thil tumte a hriat pui cha ani na taka chuan i thin lunga heng zong zong thei ama da ani i nun na atana arwa man na te chu alo thlen tir nge nge yang second khat po tlai don lawani ma se kan ngai tu na chuan i tlai bi midang in an le pel vek to che ti hia om mai thei ni ma se la ahun dik takai om zoka pathian chuan i kepe na ven sak che ani ama i choi moi tlata thil dik iti tla chuan hun dik taka engkima thlen tiranga mason na hmu tir bokang che rei tak ngak mala pathian thil ti i hmu huna chuan nga rei kha a hlu zawk ani iti hialang pathian in a ti sak tur che chu iril ruwa om ai khan a lian zawkanga a tha zawk bokang abraham kha kum somria tanin anu puisari kha kum somsari mi ania pathian in fa apek tur thu atiam bokani mishing lama tanga han ngai tua chuan thil thei ani to lovani kum somsari tin to nuwa tu man fa an pai to ngai lo adam chung zong khan sari kha chinga fa pakhat ma anei lo pathian in an hne na thu atiam an hriat ma sak ber khan an oi vak lo wangin an nui hialani an ril ru chuan lalpa fiam thui du hle mai kan nu pa hi min hai aniang fa pai thei po kan ni to lo an ti ve mai thei ni fanei thei rual kum som ni som thum an ni lai khan pathianin he thu tiam hi peta sela chuan an oi nge nge yang ma se pathian chuan thei lo anga kan ngai hun hi anga kani abraham ate nu pa tan po khan atlai to angin alangani kum upat to wangte training nei that lo awangte chungte nei that lo wangte le oi lo na chang tur chuan lam tam taka om thei nge yang ma se pathian in thu atiam to chuan a thlen dik hun tur po aruat sa ti na ni i thin lunga thu tiam ema suang tuan ada kha a hnu loka a thei ngil ngal mai lo a thlen dik thei nan hun aruat lok ngala a hun dik tak tur a chin chia sa ni abraham le sari ang khan pathian in inhena athu soi kha oi a har sa mai theya thleng thei lo tur angpon ingai mai theya ni ma sela i suang tuana nei te kha ban san su i mu thei lo emo rin hlel nai nei wangte emo khan pathian thu tiam kha rin lo pha su arei to emai alo thleng thei lawang tia ngai tuana sualin ati boi don che pon ni love katan hun dik tak alo thleng don ti ka hria lalpa i thu min tiam to chu alo thlen don awangin kalome keima ngai tu boi ngai lovin nangman eng kim min ti sak don awang le second khat lek po i tlai don lo awangin kalome ti zo kang che nga kan ngai vek don amai ro chu nga dan dika kan nga angai ani rin na nen beisei na nen choi moi na nen alo thlen don awai pathian hnen alom thu soi chuing nga kang che abraham ale sari khan atira chuan fa an nei theilo wan ringa rin hlel nai nan khatani genesis bung som poria da khan lalpa tan thil reng reng ahar salu tu kemmi hun ruata hun alo thlen huna chun inne na kalo kal lenga tin sari chuan fapa anayang atia tuna chon pathian thu tiam irin hlela thleng theilo tur angin ingai mai thei ma se ani chon athu tiam thlen thei nan khan hun ruat anei to ni saripon a hun ruat taka fapa anei don ani thu atiam rual khan hun ruat anei ngal bukani ti kan mu theu ome pathian in engpo atiam che ani chuan a thlen thei nan hun aruat ngala
i ma huna lo thleng tur ani kan rin aina lo thlen har hian enge kan lo tiang pathian hun ruat hi kan hun ruat ani lo thu tiam thlen dik theina kongi zo mek lai khan lungai theina te rin na hlo chang te om don ani chu tiang huna tak chuan lalpa ka ringa che hun ruat nei lo la chuan thu min tiam don lo ti ka hria ti zo kang che alo thleng thei lo wang ti ngai tu na nen nung lovin hun dik tak ti ngai tu na nen nung zo kang che itana hun ruat kha october ni som pani tlai lam dar ni ani ti hretala khami huna khani ko pui tur dik tak sum don na hlotlin na tur cancer nat na i hne ani ti an hril ni tur chen ni ti hretala kha hun ruat khai lo hriat lok sa to wangin ha dam takin inun i mang theianga mang ang le ril ru boi takin i om lawanga chin fel tumin hun tam taki khoral lo bokanga zan mut theilo nan i mang lo bokang pathian chon alo thlen hun tur min hril lova a hun dik taka chau a thlen tir don ani ti min hril ani kumaliama abraham le sari khan naute mel reng reng an lamulo ti sualan nei hlo mai pathian kha an mani thua lo tran puyan tuma sari khan abraham kha naute an nei theina na che lo nu mut pui turina tia abraham khan kan tong trai phota nge tia second li vela tong trai nuwa ole kapome ati mai ni om takani chia lo nu chu amut puya fa pa an neya amai ro chu kha naute kha thu tiam fa ani lo kha naute khan in rem lo na le in then ran na tam taka ring chuak ani pathian hi lo tran puya ngai lo pathian tran pui du wanga midang te ti boi kha ngai lo i du anga chakin a thleng lo ani mai thei pathian hun ruat irin nga mangai ani a thlen theina na mani thua lo nor chiam te kha thalo bible page chuan ti sa thil ti ti na soi nge nge khatiang thili ti wang khan a hun ruat a thlen pha lovanga ril ru ha na thlen pha jok don ani lo nga pathian in adu anga ati hun nga hi a thazok abraham le sari po khan an thathiam war warin karing rombung lia chuan be sei na om om lo point ani chuan be sei takin a ringa chitam tak te pa alo ni theinan ti zia gani ril ru ha om te mani thua thil ti tum te an ban sana an mahuna an hun ruat alo thleng don ani ti an ring ta zo gani abraham khan lalpa engti ka nge lo thlen don kan tar to lutuk arei to e mai tia mang ang mai lovin lalpa i hun ruat alo thlen don na wangin kalome ke ni chona ngai na kan threlova engti ka nge thlen don kan thre bok lova ni ma sela pathian rin om taki ni ti kan thria fa pek min tiam to a hun tur po i ruat fel vek to ani ti kan thria ta wangin lom thu ka hrila che ati zo ka ringani sari khan fa adua pathian ero chon nampum khat aduani sari khan fa ba nei kha lom nge yang amai ro chu pathian chon athil lian le ro pui tak thil thata ga lo duan lo kani genesis bungsom pasaria khan pathianin inu pui sari chu mal ka so manga chu lo po chu ama laka chun fa pa ka pe ang che ani ama chu mal ka so mang nam sang sang lalte ama laka chuan an lo la chuakang atia kumsom kwa ni in fa pa pek ani mai baka nam tin nu ania ama tang chuan lal tam takan lo chuak bokani isuang tu na lo thlen dik lo chan le athu tia mala lo tin lo na chan chu pathian in a pek tu che kha iril ru om ain alian zokin a that zok don wang ani fa pa che I hring chuak lovanga nam tam tak I hring chuakang sari chu fa pa pekin om ta a hlim em anui boka chu wang chon no te minga po isaka an sata chu mi om zia chu nui ti na ni pathian thu tiam a hriat ma sak ber khan oi lo lu tu ka wangin anuya anuwa thu tiam thlen dik a mu le khan mak ti lu tu ka wangin anui le ani pathian zangai na hi aro pui ka ti thin sarin thu tiam oi lo wang anui te khan pathian kha thin rimin midang hne na thu tiam fa kha peta de se chuan engkim hi dang lam vekang ma se pathian chon rin na kan nei tlem te kan rin lel thin na te hi min hrial reng sak ngai lo wani nangpon pathian thu tiami oi lo lu tu ka wang ten I lo nu I hial to theya dam thale thei to lo tur ang le labor wo zo thei lo tur ang te pon in ngai mai thei amai ro chu pathian na thomak I ti wang te hlima wang te ro pui I ti wang ten ilanui le nge nge yang ti ka ring
itana hun ruat iton tura khan pathian in thil ro pui tak tak a da sak to che ni suang tu na thatak tak te du sak na tam tak te dam na hau sak na mi thatak tak te le in chung ko ta na mal som na te a pe don che a heng zong zong te ingai tu phak bak aya tha niang iti ve tur zong chu ilo nga la ya ama rin tla tani aruam man na lo thleng dik tur i nga lai khan ama ring tla tang che idu anga lo thlen ma lo wang khan lungai mi asu irin aya are wang khan thin rim mai su a hun dik taka lo thlenganga chu chu hun thaber ani bok pathian chon engkima thu hnuaya da kan mu theilo engkima mu thei boka tu ma khar thei to lo turin kong min hon sak thei bok ani tu ma hon theilo turin min khar sak thei bok davida pon pathian kuta a hun zong zong a hlan ani asoi om zia chu om na hmuna pianga khan pathian a ring em em a lal sola na uma wangte ran ruala vena wangte le mi ten a chan chin dik lo tak taka an soya wangte khan alung oi lo du lo a chan chu pathian in a hruai chuak dona kai sa na pe dona ni ti a hrechianga a thlen tir theilo tur pathian in a thlen tir don ti a hrechianga ni Genesis bung somni pakhata khan sari chu araya pathian in a hnena a soi hun ruat taka chuan Abraham chu atar nuin fapa a rin sakta a ti kan mo pathian in thu atiam khan a hun ruat taka fa a rin tur thu a hrilani a thu tiam a hlen chia khan a hun ruat taka ani thu a soi le bokani pathian in mu tir min tum chu hun ruat fel tak nei lovin thu min tiam ngai lo ani ti hi ani chuan fel takin a hun a ruata kan lo nga dan ero chu kan kutain ngatani lalpa engtika nge alo thlenang mi thatak ka ton tur thu min thil sia ka ngak rei to hle mai hau sak nai min vur don thu min tiam sia ma se hripuya lenga kan ba pung tul tul zok si tia in ngai to lungai mai lovin rin na lam I hoi zokang u ring hlel tu ni lovin ring tu ni zokang che lalpa keile ka chung te hi chuan I rong chau kan bolang ka fa hian kong dik lo zo ma se I hun ruat a lo thlen dona wangle anun I her dang lam sak dona wain kalome lalpa fa min pek tur thu min tiama tun thlein kala pai theilo ni ma sela I hun ruat dik taka fa min pek dona wain kalome ti tu niang che pathian ina thlen tir dona ni ti hi hriat thiam chuan ril ru hana te kyang dua thamong le hadam takin min nui tir theya pathian I choi moi tlat chuan I suang tu na pawla om ngai lo hmuna a hroyang che kumsom ni vel ka ni lai khan ngai zong ka nei ngai lova infiam mi ka nia infiam na lam ringot ka ngai tu thina ka boi ve chei hle ni college ka zon nu apo zantin softball ka khel thina kar top lama tournament kan nei bok thin kami pat puite nen chawa hun man kha kaning to pathian nena lalpa mei che thatak ton ve ka du tin ka dila kuma liam le nu pon kala tong chuang lova ni ma sela pathian chon katana thaber tur min ruat sak to ang ti ka ring tlata keima thua lo zona lo boy pha chiam kha ka tum lem lova pathian ka choi moya thil tha ti ka chun jom zela ka ke pe na thu anei ti hrengreng chuin ka kal thin ani kha chu ka sana battery a thi hlau maya ka thiam pa joni nen hian exar la kan tum lai taka ni nge tlero zorna dor pakha thi ka muwa chuta chon sana battery an zor ngei ringin ka luta chumi dora min lo chhon tu chu mei chia ka mu to zonga mail thaberani aming chu Victoria ni ka ngai tu na chuan lalpa ka tong trai chana ka muta e ka tia mei che thatak tong tura ka tong trai angai to lo rin na mitin ka ena mei che mail thatak min pe ni kanin be chun zom ta zela Christian nula thatak ani ti ka hrechuaka kan kho then om loka kanin khom na kau ran anga ain khom ve thina tha ka ti hlei hlei zo ka ni ke chuan sana battery thar chau lei tumin ka dora ani chuan sana thar lak min lei tir ta zo ka ni khada tang khan tun thleng ka poisa min la lak sak char charani enge ka soi chan pathian in katana ahun ruat ka tong ani pathian chuan ka thil ton tur te lo duang lok sa vek to ahuna ta ka ron thlen tirani Houston a hian tlero dor tam taka oma ma se Victoria omna dor khera kal tur khan pathian in eng thil nge thlen tir
ข้าดอร์ข้าวิกตอเรียนูดอร์นี่ก็กัลนี่ตะขันอนูจอกปอนดอร์อาลาวงักทุดเทียก็กัลไล่ตะขันจดชวนชัวกินมุนดังอาลาวเทียบอกนี่มาเสลานัตุรดิกตะกาลาวมามินลาวงักกันนี่ที่ส่วนไกง่ายจงเฉาตาตูนหุ่นที่กันเทงตานี่ปัทยันส่วนอีหุ่นเหลวละกัลเซลตูระเฮียนหุ่นรวดดิกตักทิลเทนหุ่นตูรดิกตักรวดซาในยันนี่มีทักตักเตอันเลวหลังอ่ะอีเบสเซทินดำนัดเตกายสานะเลฟตัมตักเตปออเปดอนเซนี่อาไม่จอยมอยตัดส่วนอาดูสักนะตัมตักดอนตูรอินัยยังปัทยันส่วนเทนตีร์ไทยเราเอ็งมาอันไหนเราปะปะขัดกัลกันสัร์เวย์เนนกันอินเบียอากัลชะลาวไล่จูอันไปไหมอะอาไม่รอจูกันสัร์นัดนักอาลาวดาร์มันนะด็อกเตอร์จะชวนกุมนี้เวลบักอดัมอันรินโตเราทวนชิละเฮ้ยด็อกเตอร์จะรีพอร์ตดันชวนเนี่ยมาเสปัทยันชวนรีพอร์ตดังอันไหนตัดไหมอาจารย์ชวน medical science เทียมนัดเฮียนตบจินอันไหนทินตีไงน่าอันเชตอลาวะเอ็นกอลดันพออันเชตอลาวะนี่ตูรีพอร์ตไงรินจอกดอนอีฮาร์สันนั่นไหนข้างไงท่าอินอมเราอังอินง่ายรอกตีนานี่ลาวะอาไม่รอจูปัทยันอินเองตินเงาสวยเจติฮิมิดังเตสวยไอน์อีริงจอกตูระนี่มีเตทุสวยวางเฮียนกันทิลมักดอนตูร์กันจานพาเทข้าดำเราพอกันด็อกเตอร์เด็กอาซามาอาไม่รอจูอาหุ่นอาลาตบไม่ดอนลาวะตีตูร์ตั้มตักอาลาในดอนตีไอน์เชียนี่อาด็อกเตอร์ชวนกับปูอีริงพัลลาวนี่ค่ะปมละอีดำพาโจกังอาทิยาที่ชวนดำโดยอินตั้งไงเอ็นกอลตูรินันกัลเลยชุดตาชวนกันอินมัวจงใจสักตูรินมินตียอินเนนักเลวใส่โฟโต้ชินปัทยันจะวินทุตอบอาเซียมเทียดำโดยเตตีเทียเลวอาทิเทียเอ็งกิมอัตเลนตีร์เทียนี่ตีรินเตเลกันมาหุนอาหุนรวดดิกตะกะอมทูเตกะชิละด็อกเตอร์ชวนอันหันเอ็นฟิอาด็อกเตอร์มาสาเตตุใส่ข้าอันปมปุยไม่รอสุขาปาขันเอ็นชินนะรังรังเตจุอัทระเนยเลอดีละด็อกเตอร์เตชวนดังลำพานริงละว่ามาเซดูอังจูอันตีสักตะทว่าฉันไปเอ็นชินนะรังรังเตจุอันตีทะเลการขัดหัวเตสริซัลรังรังเตจุเราชัวกะด็อกเตอร์ชวนกุมตั้มตักด็อกเตอร์กะเลวนิเวตวเฮตียงอังรีพอร์ตที่กะลับมงายโลอีตักซาเฮียนกันสารนัดนับมูตัวอมโลอาทิยามาอันเตสนากันสารันมัวอันนัวอันเตสเลนากันสารันมูเลตอโลอีหุ่นรวดอัตเห็นหุ่นอาปะเทียนินเกยลลป้าไงเฮียนก็เห็นตีรังอาทิดอนันนี่เอาไว้อมโลวินมิเทียมจอกเตปอนเทโลตูอังอินอันสวยไม่เทมาเสสริเนนอาโจอังคานลลปาตันทิลฮาร์สัลุตุกะอเมมมีตีฮีอินจอดเวียงเจปัทยันชวนเองอาทิดอนอิเชลอกเทโลหุ่นรวดดิกตะกะหุ่นนารานไม่อันนี้ลวะทิลมักตะกันอิจอกปัทยันกุดจะวินดังลำนาเทนตีร์เทียมาเนียกัลเทโลน้ำมุนมินช่วยเทงตัวนี่กงอมเหลาน้ำมุนกงมินเสียมสักตัวนี่อิมาอมอีปัลตังตูร์คาเลียนินอัดสักจอกินทิลอาทิเทยจอกไม่เทมาเสกันปัทยันเบยทำอันนี้ลจู่วังส่วนทำวงตะกินอมรอเองกิมเสียมตัวทิลตีเทนะฮีอิลามาอัดจังตะตันนี่กาลิลีรามาขันอินในนาอมาชุดตาส่วนอีสัวปอเตลเวียอินในลมนานในเมกลายขันวายินันตัดซ้ำตัดลัดไม่อนุมาริขันอันฮาร์สนาโตเตอารอนชิละเอ็งทิลเอมตักอติเทียงเอ็มตีเตอาจอดันนี่อีสัวขันอติเทียโลทูเลหุ่นอัลเทนโลทูอัลชิละข้ามีมาขจวนทิลมักอติลวะดำโลปออติดำเฮกโลมาเสอนุขันหุ่นเตียมอัดเฮงดอนนายติอาเชียเขาเวลผู้มาดังลำนัดเห็นตัวอันนี้ดอนนี่ติอาเชียหุ่นจู่อาเชลาไม่จอกันนี่อนุเนนหุ่นอัลเทนโลทัวสวยขันอนุขันอาเชเทียมารองบอลตูเตนเนนักขันอินเนนอาสวยเพียงสุดที่เจลังเจ้าอติยอมเสียจู่หุ่นอัลเทงลวะมาเสอัดเทงนายตัวนี่ก็หุ่นอัลเทงลวะอาทินู่นลูกรองบอลตูเตนเนนักขันตุยเบลาเตตุยติขัดตูรินาติยาสุดท้ายอันตุยดาจงจู่วายินาจังตานี่หุ่นอัลเทนเราทัวสวยนู่นลูกหุ่นเตียมอัดเทงอันนี่เฮียทิลมักตีมาสักเบรนี่
hemi nu atang hi chuan hmun tina kala khovela ti dang lamani idin hmun te thira I thil paltlang tur te I ena I thil tum ti hlotling tura I bei rei to zia te ingai tua I suwa ang khan ka hun ala thleng lova ka chawna ma chhon te hi ka chingfel theilo iti mai thei ma se marin I suwa khan thil thar a thleng don ani ti a hriat tlat ang khan pathian chuan inuna thil ro pui taka ti sak don che ani ti ka hria ka hun ala thleng lo atanga ka hun ruat a thleng ta ti thei turin he thu hi ingai thame ga ni du sakna kai sana le damna thlen theina mun I thleng don ani inun hluya phuar tu omte I chungte nuna masona thlen tir theilo tu te zong zong hrui kha ti cha ina om don ani masona thil thar le thiam thil thar te pek ini don ani boina kiang theilo anga lang te kha ain her dang lam don ani in chung koin rem lo na le in then na om te po ti chia te na om don ani nang man I thlen tir angai don lova pathian kut chakin engkima thlen tir don ani I hun ruat a thleng don ani marin rong bol tu te hna iswa soya piang ti tur atiang khan keini pon pathian soi anga piang kan ti tur ani thil thleng engma I mu lo pon atan rin om tlatang che damnai chang don ani ti ring tlatla mal so mini thu puang chuak fola I ho sakum ani dona vain pathian hna lom thu soi fo wangche tuna khan I hun ruat ala thleng lo ani mai thei ma se a thleng hnai to viawani thil in thak dang lama om don tor na atangin ha damna re theina atangin hausakna ngol veina atangin zalenna dam lo na atangin damna kho harna atangin hlimna a thleng don ani pathianin athu atiam to ani chuan a thlen hun tur po arwat sa vekani second khat pon atlai don lo thian te u ril ru ha le mang ang taka nun man na tur om lo a hun ruat alo thleng don ani ti ring mai ro hei hi iti ni chuan pathianin itana hun arwat I thlenganga Abraham le sari chunga thleng ang khan thleng theilo tur anga ngai po a thleng don ani damna kai sanna le chan chuana te idong don ani ti ka puange Isua mingin amen